August ni 15, 2022 a mi pakhatin a nupui ni awm tak a sawisa lai video darh kha hmuh hrehawm ti tak chungin kan en tawh hlawm ngeiin a rinawm a. Rapthlak kan tih hlawm em avangin a entute zinga a tam zawk chuan kan en chhuak thei hlawm lo a nih kha. Ni e, a ni lah taka khatianga mipa in nau pawlai leh nghal a tluk tawh hnu pawha dim bak sak lova a sawisa lai hmuh kha thil nuam leh ennawm a ni lo reng a ni. Vanneihthlak tak maiin hmeichhe nau pawlai sawisatu a puh chu vawiin August ni 16, 2022 khan Siaha Police ten an man a, amah hi Lalramdinsanga, GB Gurunga late fapa, Siaha tlah tu a khawsa niin kum 25 mi niin an tarlang a ni. A pasalin kut a thlak hi Pi Lalnunnemi niin a kum 24 na a hmang mek a, New Siaha West lam mi a ni. Kut inthlakna thlen ni hi August ni 13, 2022 inrinni zan dar ruk vel a ni a. Video a an thla lo la tu hi Siaha tla tu a khawsa, hmeichhe tleirawl kum 15 mi a ni a. A hming hre tho mah ila kum a la tlin lo avangin a hming kan tarlang ta lo. An video a theh darh tu hi nula kum 18 mi Siaha tla a mi tho a ni bawk. Ani pawh hi a hming hre tho mah ila a hming tarlan lo a fuh zawk a kan hriat avangin kan tarlang ta lo a ni. Chutih rualin Facebook leh WhatsApp lamah te chiang takin an hming leh an pa te hming bakah an kum zat leh an khua nen lam tarlan a ni thung a ni. Khatia a video a darh tak vak hnu khan pawi khawihtu a puh hi zawn nghal a ni a. A lakah hian Mizoram State Commission for Women chuan thubuai an ziak lut a, pawi khawihtu mana dan anga hremna pek a nih ngei theih nan theih tawp chu a hmala turin State Police te an lo hriat tir tawh a nih kha. A tirah Saituala thil thleng anga sawi a nih avangin District Child Protection Unit Saitual leh Saitual Police ten rang takin an bawh zui a, a ni lo tih hriat chhuah thuai a ni. A hnuah Sailutar khua thil thleng anga sawi a awm leh avangin DCPU leh Police te hian an um zui leh nghal a. Sailutarah hian Darlawn Police Station atangin a finfiah turin Police an tir a, mahse hetiang thil thleng hi engmah a lo awm si lo a ni. Tichuan vawiin chawhnu dar khat vel khan social media, YouTube leh WhatsApp comment hrang hrang atangin Siaha lama thil thleng a nih thu bakah a nupui sawisatu a puh hming nen lam hian tarlan a ni a. Tichuan a um zuitu tur ten um zui zelin tlai ni tlak hmain man chhuah a ni ta a ni. Siaha Police te chuan an thu dawn bawh zuiin a nupui sawisatu a puh hi vawiin chawhnu dar thum vel khan an chenna inah kal chilin an man tih an sawi a. Siaha Police te hnenah pawi khawihtu a puh hian a nupui kut a thlak chhan hi a feh hawngin in a awm a nupui lo rui a hmu a, a thinrim insum zo loin kut a thlak ta niin a sawi. Amah erawh chu hei hi finfih a nih phawt loh chuan a dik ngei e tih ngam a ni lo thung ang. A chhan chu pawi khawihtu te hian thiam an chan theih nan police hmaah thu dik lo an sawi fo va. A tira an thusawi belh chian a dawl loh fo thin vang a ni. Police ten thu dik an hai chhuak har lo ang. Siaha atanga kan thu dawnna in a tarlan danin Aizawl Police te chuan he thubuai hi chhui zui zelin thil thlenna hmun ni thei awm an dap zel a, a tawpah Siaha an chhui thleng a. A chiang tawk ta tih an hriat hnuah Siaha Police te hi an che chhuak ve ta thung a ni. An mi man hi nupui sawisa a kutthlak thubuai siam sak niin he thubuat sawi lai hian Siaha Police Station-ah an la kawl mek. Mi pakhatin hmeichhe pakhat nau pawlai ni a lang a sawisak chungchangah hian Mizoram State Commission for Women chuan thubuai an lo ziak lut tawh kan tih kha. Pawi khawihtu mana dan anga hremna pek a nih ngei theih nan theihtawp chhuah hmala turin State Police te an hriat tir a ni. Mizoram State Commission for Women chuan social media mi pakhatin hmeichhe pakhat nau pawlai ni a lang a sawisa lai video darh chungchang chu Mizoram chhung ngeia thleng ni a ngaih theih a nih thu leh video a lang chin bakah thil tam tak kut inthlakna leh hleilenna dang naupang leh hmeichhe chungah a thleng ngeia ngaih theih a ni tih tarlangin thubuai hi an ziak lut a. A rang thei ang bera pawi khawihtu mana dan anga hremna pek a nih ngei theih nan theihtawp chu a hmala turin State Police te a hriat tir a. Mizoram State Commission for Women chuan hemi chungchangah hian August ni 15, 2022 khan social media mi pakhat hmeichhe pakhat nau pawlai ni a lang a sawisa lai video second 30 vel bawr a sei chu vawrh darh a ni tih tarlangin Chu video atanga a lan dan chuan mi pakhat T-shirt pawl ban bul leh kekawr tlawn ha in inchhungah hmeichhe nau paw lai chu sawisa in chhuata nau paw chunga hmeichhe let reng chu a pet a. A nau puak lai nen hnuk sawn bawkin hmeichhia chu a tlawh leh a, duh tawk mai lovin a bula thing fak chuan hmeichhia naute nu ni ngei a hriat chu a vaw zui bawk a, naupang tap rawng rawng thawm hriat tur a awm bawk a ni. Video hian Mizo tawng an hmang a, chuvangin he thil thleng hi Mizoram chhung ngeia thleng nia ngaih theih a ni ta a ni. Ngun taka thil awm dan thlir a nih hnuah video lo lang hmeichhe nau pawlakah hian hmeichhe zahawmna leh dikna chanvo tih bawrhbanna nasa tak a thleng ngei niin Commission chuan a ngai a. Nunrawng taka kut inthlakna, inpet, intlawh leh thingfaka invuakna a thleng nia video a lang te, Naupang pawi sawi lo chunga tawrhna thleng nia langte chu rang taka chhui chian ngai niin Commission chuan a hria a. Chuvangin Commission chuan Suamoto cognizance lak theihna tur case niin a hria a, thubuai a ziak lut ta a ni. Video a lo lang rang taka chhui chian a nih theih nan leh a tak ngeia thleng a lo nih chuan pawi khawihtu chu a rang thei ang ber a man a, dan anga hremna pek a nih ngei theih nan Theihtawp chhuah a hma la turin Commission chuan State Police te a beisei a. DGP Mizoram chu a tul anga rang taka hma la turin Commission chuan a hriattir a. Police te hmalakna thlen chin kimchang chu order tihchhuah a nih ni. Vawiin atanga ni sarih chhunga ziaka Commission hriattir turin DGP hi beisei a ni. Tin he video lo lang hmeichhia leh a fa chunga hliam leh na tawrhna thleng a awm a nih chuan an nufa dinhmun kimchang leh a hliam tawrh te enkawl zui a nih dan kimchang tak Commission hnena report tel turin beisei a ni bawk a ni. Hetianga pawikhawihna hi hmeichhe chunga a thlen nawn tawh loh nan sorkara thuneitu hrang hrang te chu anmahni zawn hrevah theihtawp chhuah a hma la turin Commission chuan a beisei bawk a. A bik takin The Protection of Women from Domestic Violence Act 2005 hnuaia Protection Officer leh Service Provider zawng zawng te chu anmahni huam chhung theuhah inchhungkhura hmeichhe chunga hleilenna thleng palh thei veng tur leh chutiang thil a lo thleng a nih chuan dan anga rang taka hmalak zui a nih theih nan theihtawp chhuah hma la turin a beisei a. A theih chin chinah Protection Officer leh Service Provider te chu khawtlang hruaitute nena mumal zawka thawhho dan kawng zawnga inchhungkhura hmeichhe chunga hleilenna thleng palh thei ven nan thahnem ngai taka thawk ho turin a beisei bawk. Tin hetianga hmeichhe chunga hleilenna a thlen changin a chhan chu eng pawh lo ni se, A bul hnaia lo awm mi tu pawhin pawikhawihna nasa zawk a thlen loh nan rang taka hma la nghal zel turin Commission chuan Zoram mipuite a ngen a. Hleilenna tuartu te hi thlir liam mai lova an kiang hnaia awm ten lo chhan vat zel tur leh pawikhawihna thleng reng reng chu thuneitute hnenah rang taka hriattir nghal vat turin mitinte a beisei bawk a ni. Mizoram State Commission for Women chuan video hmuh nuam lo tak chu social media-a tarlan zui zel a nih loh nan he video kawl zawng zawng sorkar thuneitute tih loh chuan delete hram turin a ngen bawk a nih kha. Tin he thubuai hi chawlhkar khat hnuah ngaihtuah tur a ni leh nghe nghe a ni. Kut inthlak lai video kha ngun taka kan en chuan kut inthlakna bula thu pakhat khan a tawk tawh a ti a, kut thlaktu hian kawh pahin lo tawng ve tawh suh a ti let zui a, a hmeichhe sawisak lai a chhunzawm leh a nih kha. Thingfak ni awm taka a vuak laiin a sawisakna bula hmeichhe lo awm pakhat chuan thelh ru a ti a, Keini chuan tih theih kan nei hleinem an tih thawm te hriat tur a awm bawk a nih kha. Tleirawl kum 15 mi hian engvanga kut an inthlak lai thla lo la nge tih a hriat lova, inchhungah khan engvanga lo awm nge tih pawh a hriat rih loh. Chutiang bawkin a vawrh darhtu nula kum 18 mi hian eng rilru pu a vawrh darh nge tih a hriat bik lova, lo vawrh darh lo ta se chuan He nulai nat awm tak sawisak a ni lai video hi mipuiin kan hmu lo ang a, tun aia pawi nasa zawk pawh hi a la thleng thei hial ang. Chutih rual erawh chuan Facebook lama an tarlanna insawisakna kaihhnawih a hming lang ve. Thlalatu kumtling lo hming leh a nihna, a pa hming leh an veng nen lama tarlan a ni erawh a zia lo khawp mai. Tin he thil thleng chungchanga thil mak deuh chu khitiang khawpa nasa a a sawisa chunga thelhtu an awm lo kha a ni. Chuvangin insawisakna bula awmte kan dem tel a, an thelh loh chhan tha tak erawh a awm ngeiin a rinawm thung. A nau puak lai pawh ngaihsak lova a sawisak danah naupang tana a pawi theih zia te, Naupang dikna chanvo leh danin a humhalh zia a hriat loh vang pawh a ni thei ang. Mipui lam pawh kan fimkhur a, kan harh a ngai. Thu chiang lo leh zeldin thu bawl hi i vawrh darh chiam thin lo teh ang u. A video a darh hnu lawk khan kut tuartu leh kut thlaktu chungchangah thu dik tawk lo a darh zui chiam nghal a. Saituala thil thleng a ni e an tih hnu lawkah thenkhatin Sailutar khua thil thleng zawk a ni e an rawn ti leh a. A intihre zual ten kha hmeichhia kha a uire lai a pasalin manin A thinrim puak ke in dim bak sak lovin a sawi sa ta niin an la sawi zui leh ta zel. A hnu deuhah thenkhatin inti hre chiang takin zu an in ho va, a mipa hian a hma pawn kut a lo thlak zeuh zeuh tawh aniang, an zu in lai hian a nupui hian naute hi lo paw ve lawk teh, thenawmte inah ka va kal lawk a tih kha tha takin an inthlah liam ve mai a. A haw hnu chuan a thiante khan an lo fiam nge ni, i nupui a ui re ania tih vel khan an lo ti a, a pasal zu rui thin thawk thut hian a sawi sa ta a ni tiin an khaw group a an sawi ania a chiang turah ka ngai tiin an la belh chhah zui a. A chanchin hi thui tak kan hria a ni thei a, a tha lo lam kan hre tam zual pawh a ni thei. Amaherawh chu Mizoram Police ten an chhui zui mek, engtikah emaw an hriat chhuah tur tih rinlawk sa anga rinthuin a hmeichhia hi a che thei ang berin kan chhuah a. Uire ang hiala inchhuah phei chu na deuh a nia. Nakin zel daih tur thil a ni a, a zia lo khawp mai. Ring tawk an lo awm leh zel bawk si a. Mi thenkhatin intihre ril taka a uire an tih chhan hi Mizo YouTube channel pakhata July ni 18 2022 daih tawha pa pakhat a nupui uire lai mantuin a nupui na taka kut a thlak chungchang leh Police in an zawn mek a nih thu a inpuanna nena an sawi zawm vang a nih a rinawm. Thil nih dan a inzul em avangin ngaihthlak thuak chuan sawi zawm awm tak a nihna pawh a awm a. Mahse mi thil chik mi tan erawh he inpuanna leh tun tuma video darh in an lohna hi tam tak a hmuh nghal theih. July ni 18 a video tih chhuah a mite hi chuan fa an la neih loh laiin nupui sawisa video darh ah hi chuan nu in a fa a paw lai, a pasalin a sawisak avanga nausen tap rawng rawng rih a hriat theih. Tin a date a inhlat lutuk bawk. Help Mizo chuan hetiang hian a sawifiahna an chhuah hial. Hei tun hnai lawk khan nu nau pawlai a pasalin a sawisakna video a rawn lar chiam mai kha Help Mizo Official channel a lo upload tawh. A nupui uire na taka vawtu Police zawn mek inpuanna ti a upload tawh nen khan hriat pawlh an lo awm nasa hle mai a. Tunlai video rawn lar leh Help Mizo channel a inpuanna rawn neitu khan inzawmna engmah a nei lo a, Thil hrang daih a ni tih kan lo sawi e. In lo hriat pawlh lo hram dawn nia, thuthang dik lo a awm loh nan tiin. Kan hriat pawlh chhan hi thil kan chik peih loh vang leh kan hmuh apiang kan awi rih ngawt zel vang a ni tlangpui a ni. A mi nawlpui hi thutak ngaihtuah lek lo hian zeldin thubawl leh suangtuahna ramah kan cheng nasa lutuk deuh niin a lang. Tin, he video darh chungchanga ka rilru a lo lang chu mi nu uire leh hmeichhe dinhmun chungchang hi a ni. Indian Penal Code chuan hmeichhe thlavang a hauh nat bakah a hum nasa hle a, mahni nupuite ngei pawh an duh lo chung kan kuai lui a nih chuan pawngsual a chhiar a ni. Hetiang thubuai hi thawk khalh lai khan a lar hat tawh nghe nghe. Inngaizawngte inkarah pawh hmanlai hun anga inruk hmiah hmiah theih a ni lo. A hmeichhia in lo duh ta teh reng pawh ni se, kum tling lo mipat hmeichhiatna hmanpui emaw kan nupui atana kan ruk pawh ni se, kan chet sualpui a nih hrim hrim chuan kum tling lo pawngsual kan ni tho tho. Tuna kan sawi ang thubuai phei hi chu hriat tur a awm nual mai. Kawppui nei lai ngaihzawn leh chet sualpui kawngah pawh kan fimkhur a ngai. Pathian thu en pawhin sual lian thihna khawp sual a nih piah lamah Indian Penal Code-ah pawh thubuai rip tak awrh theihna a ni. A pasal rem tihna ni lova mi nu i lo khawsakpui kha pawng sual ni lo mah se danin a phal loh uirehna thil a nih avangin pawisa chawi leh kum nga thleng zel bang zut theihna a ni. Mizo te hian hetiang kawngah hian dan lek kawh lem lovin kan tuar tlang mai thin zawk a, thubuai a vang mai mai a ni. Mi pasal te hi han sual duh se chuan aw. Eng pawh ni se, a tawp nan hei hi kan inchah duh. A hre hmasa ber ni aiin hre dik hmasa ber nih a pawimawh zawk tih hi.